Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung somli parukna collected by MJ Darngon. Kan siat tran main thuma han nei lokila. Hey, ka khuate sikve ka o chak vak lova. Ha kan thu chiar te po ama ang ememin angai nom tok lo mai thaya. Min lo sha thiam sham don nia. Ka fanu thil ton mak ma shuai. He thil karon soi tur hi ka fanu boi te thil ton ania. Kumin mei ni somni pakwa zana thil thlenga ni. Ngai nom tura zia ka thiam don lova. Ngai thlak dan min lo thiam sak jok mai don nia. Tlai khat ka leng ho chu ka fanu school bang thut thleng se ya lo mu be ma. Boi te wa cha om ve inom sam lo em ni. Tina pangka hande sakchu alo savur mai ikwa sikani hi damdoi ela room lama han mu chhoro o ti paina damdoi ei tur kalak saka damdoi te ei zo chuan room lama hruai chovin ka mutira puansin tir hlunin ka chuksan le a erong ka bol zui ngala ka bol zo me hi chuan khuwa po thimani ruai to kan pa fe ho churon thleng zuin choi ka siam zui ngala boi tein choi pe karin lo wangin apa nen chau chuan kan eya choi kham chuan mam te chu ka han ngai ven le a khosik po ji om to in lo tho chuak pe to a ai chak te ka zota eng mai pe lo thu in min changa pumruwa ka omot aya ti in thingpui le changka pe a ai ve maya a tho har to tho boka ti in hnuailama ka chuksan le ta a chanchin thar te kan ngai thlak zo chuan kan pa fe chaw deuh chuan mutarot nga la kei chuan boitei ka han ngai ven lok ange tinin chunglama ka chowa boitei room chung ka han lut chu ai picture hian ka hria a soifia dan vak ka thiam lo boruak chu ri deuh chur mai ani boitei chu khuma phone khoina lo mu a anom deuh to lo te ka han zo ta ani chuan a that to thuin min lo chang maya chuta damdoi te ka ei tir le te a in hnuai lama chukin kan mut san ve ta ni kan mutui lai chu kan kom thlang ri dup thom chuan min ti har zok mai kan pa ngai thalo chuan a juk en deuh khera mishing ani boitei ni nge yang a ron ti chuak thot mai ka hlau thong lu tuk chuan chapal po ka bun man lo in chung lama chuan ka tlan chho loka ka tha khurna satak zet boitei room ka han lut chu ka wak ngal tur mai room chung chu rim chelu tuk ringot thil thi troi ui rim ang hi nam huam mai ani chu ta le boitei chu khuma chu na lo om ta hau lo maya in hnuai lama kan pa om chu avin boitei om lo ama ni ang ka ti tuara ka trap pur to maya kan pa chu rang takin kom thlang lama chu na thlan thla a ka thakhur na sal tuk chuan chet po min che that tir thei lo ani boitei mut na zon tuk ver chu lo in khara ain kal lem lo wangin tuk ver chu hongin kom thlang lam chu ril hlau thong takin ka thlir thla a ka hlau ang nge in boitei chu lo ni nge ye apai na ron pom chowa ka ham hai vek hi ni ber mai ni khwa shelova a thokero chu la pa ngai hle a kan pa chuan motor be kwal zung in muang chang lovin dam do ina kan tlan chho nga la wa nei thlak devin liam na lutu ka nei lo hlawa aban ru tliak ti lo chu liam na lutu ka nei lo ani reilo te ama poron hara makti mel tak hian ameng phok vaka a hoi kwal ruai boka minon chia chu minong kwa ngal chukin ka hlau lutuk ati chiama enge thilom zia enge hlau chu tina pa chu na lo zot thuaya heti hian a thil ton chu min shilta ni khatia min mutsan ka kamu hil velok theilova langai thlapa in kai lukhup daya ka ching sek tia ka bedroom tui chu mai na loin her ho ringota ka tiril hi khur ngal zoya ka ngai tuana a ram huai hli ran lang ngal zut mai ani khuma chuan ka thu a bedroom lam chu ka mel tlok ringota wa fin fia ka ngam lo shim ani chu tianga bedroom lam ka mel wang lai chuan ka khum hnuai tang ngei chuan mi paphun ri sur thom ka hre maya min ai kai ni bering ka hria ka hlau zia mai chu chuta phone light ti engin
chet po che thangam lo chung chuan ka khum hnuai chu ka zuk bi hra ma ka khum hnuaiah chuan mi pamhmai tunglam deuh hi lo murun mai ni chu mak deuh mai in chu pa chuan kutle lama nei lo nge au chuak atuma ka o chuak theilo ka shoka hian in no veka tlan che turing ka che son thei to bok si lo ka khong vek to boka ka tirila khura ka dan tak ka hre thiam lo ka hlau ema wang khan ka chomol veka tra po ka tap theilo hialani chu ta le khum hnuai mi chuam non hui zeu pa hian anui taker ker maya anui ri te kha ka benga hian ala cham reng ka tur thei to ngang lova karil ruwa chuan tukvera zuan chuaron lang ta zok maya engtin nge tukver kha ka pan nai ti po ka shelo a thowwa ya ka in so chor ti bak engma ka hrizui to lo ani te in min shilta ni chu makati deuh chu aruma ka han chho khan tukvera lo in khar vek kha ni he kan thil ton hi makkan ti ema wangin pc ras thon ve ngai kan tuma ama ero chu chiar thei tura ka buat sai lai vel takhian ka fanu ka mangai em chuan chatuan ramin pansan le ta si a aboral nu fe a ti hian ka puitlin thei sha ma he a thil ton mak tak khi atong tu ka fanu thla nan le hriat reng nan ka hlan nga le biakina bai daganar ka thil ton hi mi te ton anga hlo om em chu ni shan lo ma se amak ka ti veria wa chu wang chon ka ron ser ve shim du ni tin biakin thil ton ani wang hian soi chuan nuam zok lova chu wangin kan khoming le speaker ming te ka thup don ani sang ni som paruk vel khani taing ka ria voi khat chu kan khuwa hian camping a oma pathian in na thokna sa in kempo chong eng moza tan siam nge a ka chung ten lu turin min ti po ni chuang lo piang thara in chal si in kanun kha ruak ti ka chiang e ma chu wang chuan kem chong thumna chuan ka lut ve ta a chu kem chuan ngang khotlang chu anghor nging tak mewa then khatin tak sa che na te changin then khat phei chu biak ina ten riak khial thina a hnuat tlang kam ti ti atanga ka hriat le danin biak ina riak khau chuan zana hian ati tu mu thei si lova khuang in vori dup thom te keyboard a met tu mu thei si lova alo ri le ringot thin ten tha thina ni o me chu chuan pathian thlarau thiang hlimin na tho mek lai hian setana le atir ko te ngei po anom mai lo ti chiang tu ani ing ka hria tin keima ngei pon ka tong ve tlat kem chua don hai lamani a speaker pon in hlan na huna siam ta zeu zewa mi tam jok chun in hlan to lain hlan ve theilo hi mi som bor vel chau kan ni to me chu tia in hlan theilo ni chu hre om ka ti khop maya ma se keima lama in hlan ngot chan tur ka hремio mai si lova ba kha kanun ruak le kho haru riau chu bo chuang si lo pathian ma mo ngoi in hriat na ka nei bok si nen tu khat chu za theilo chu in speaker chu ka in tong trai tir ta ringota a tong trai thu chama chuan kama chum cha taka om thu te chumi vai kiang thei tur chuan bible le tong trai ka thla thlam thiang lo ti thu te chu cham tel noka ma se min tong trai na chuan thil danglam min thlen ka hre chuang lem hlei lova ka bei seida na chuan engtin emo tak kanuna pathian churon in puang se tharau thiang hlimin min khoi se ti vel kha ka bei sei ni ta bering ka hria ba ka ke hi akuta thir khen na ser te kha ka mu a thir khen na sera te chuan ka kut zung ka khoi lu a anna ka zen meu lo chuan ka ring lovang ti ve de utlat chi hi ka ni ve shim ani ti chuan chumi min tong trai za na chuan speaker chuan in hlan na hun hong le ta a anin hlan supa in hlan lo kha palinga ve lek ba kan ni to om lo ve speaker chuan a thei lam tu la chuaka tong trai in hlan turin somna siam le ta a tong trai pathian chu a wa thlarau thiang hlim di la taksa che na te hial po di la poilo thu le thil dang speaker chuan a soi pa ring boka ke po chuan ani ni kani mayang tiril ruin lam tu lam chu ka pan ve taroya midang hat deuh lek akil lama chuan ka thing thi a chan po midang haya ka om chuan ka tong trai thu cham chun hriang ti ka hlawani ber ti chuan midang in ka thu chaman hriang ti hlawin ril ru deuh takin ringwak lo hian ka tong trai ve ta a speaker soyang ngei chuan ngen ngol takin pathian chu ka auta a
a tula ni chuan taksa chet na te hial po min pe ve mai turing ka dil ta a ma se engtin ma phei chuan ka om talem hlei lova makkati me mai le tu nu thleng po ka ngai tuat chuat changa ka tirilamin la tham thei tlat chu khatiang en ngol taka pathian ka awa taksa chet na te hial ka dil vela ya ka dinglam ko ki a kutvot me mai minong khoi thut khani minong khoi hun chung kharei mi lo ma se ka kor hak chana po khan a vot me mai ani chutia ka ko kiam non khoi thut ta ka chon ka phuna sal tuk chu ka veila ma ka on dora ka meng chiang ngang mai ka bulvel chu ka han en kual vata tu mala chon min ngai sak lovin tui me mai hian an lo tong trai mol mai hlom bok si ba ka midang te nen kan in nai te chiam hlom bok si lova ka nung lam la bang ani to mai bok si kha thil kha enge ni tang atong ve lo tan chu na ho mai theya ma se pathian bek in chunga meu tong trai lai le nga la han ton chuan adana dang ve khop mai kanu ne na kan thil ton SB ren thlei nikum sang ni som ni pakhat jun thla kan ton ani tingtlang lo nei hi kan ei zon na berani a nikum khan midang lo nei lo na lama lo kan neya akhwar thlak du thin khop mai kan lo hi trin khat munang vel chawani a ni khat chu kanu nen so thing kan linga kan lu lam wa lo china hian changel sa tluri hi kan hre tareng maya tunge niang le kan ti a makti na po kan nei lem lo kanom na churon nai zel maya chaklam chu kan han in le wang thina kanom na tang lang sar ve deuh changel churon tlu a kanu chuan tunge muni le ama kan hu thei bok si lo atinang nanga changel tlu chia kha kan hu chu ni mai so thing chu kan ling chun zom zela rin ai takin kan ling zo ma ang renga ke ina ti tur nga bok si chu kanu chuan lo wa horo ke chu thing phur ho te ka du ati a thlam lam panga kan chho dun ta a makdeu mai hian so thing kan lin na tang kan hu chian em changel tlu te kha an lo ding le chu ni in atlulai kha kan hungei si a kanu po chuan makati ve khop mai a mu chiang ve bok e mani ani pon ma se chu tianga hlona em chu kan nei san lova amak kan ti zo kani ho tura ka in siam lai chuan kanu chuan i hongam don mi min ti a enge ka ngam lovang kho enga te chuan hlau turom hleinem tin ka lo changa ka ho hian engma ka tong san lo tlaidar nga vela kanu chu lo ho a i chawem tin ka lo zota chawlo ve tin min changa zana chuan chaw kan ei kham chuan kanu bula vo in kha mak e tin ka soinon le a kanu chuan ram hoi lo wa ta ni ang ati maya ai mak zok karon tong ati ta heu maya enge tin ka lo zot thuaya tuta chuan kanu chuan a thil ton chu hetiang hian a soita ni ka thing phur tur ka fum khom lain waulama khuri le khar khar hi ka hre thina ngai thlak chian deuh kan tum chuan engma ka hre le si lova ka thing phur tur chu ka thon ta a ka in thon zo ka phur mai tur hi nunglama koitlat tu no mang mai hian a saktlat maya ka thing phur chu ka tho pui zo ta reng lova thing te chu ka handa then le thina ma se ka thing phur chu koitlat tu no mang mai hian arit em mai ani thing tangina kai niang han ti don la in chu tiang engma kai thei tu om bok si lo chuta ka thing phur tur koitlat tu chu ka hauta a engwang nge min ti buai kalbo ro ka ti taringota ka han phur le tur chu angai te bokin koi tun om le ta ka thei to padin ga tum chu a koi na chu ron thla thu ta ni berang chu malama ka thing phur chu ka bin thluta vek maya chu te ka thing phur ka thon le mek lai chuan a ma ka hriat khuri khar khar thom bok chu ka shele ta a mishing han ti donin akal ri vel shengei tur ka ni a ma se engma ka she bok si lo atopa chuan ka thing chu phur tuming ka in siam rem le a ol sam takin ka tho pui ta hlau maya ka em koi tu chu khuri ka hriat kha niang tin ka ring ve ta top mai ani ka ema koi lai khan khuri voi khat ma ka shelova ka hau khan akal son ve ni nge yang tin ka nu chuan a soi ai kuang ka na min zui vanal zuala ole amma sa in thu matlem han nei ve lokila
he kan thil ton hi tak tak ani a oi lo tan chuan zo fia thei kan ni bok chuti rual ero chuan mihring hming te ero thup ve ngai na chen awma wangin min hre thiam ula tianglam thil ton ka voi khat zia na ni bok nen ngai thlatu tan chuan du thu sam lovin a in bak kai deuh lai te pom nuk ka ringa ngai thlak dan min lo thiam sak sham turin ka ngen cheu ni November thla chonula mani a khuwa thiang nuam chho to ina vot chho to hle a jing nilum ai nuam to in thingtlang lama po Christmas kan urlok chho tan ve meka covid ripuin Mizoram le khowela tuam chho lai ni ma se kan khuwa ero kan van nei hlawa covid ripuin Mizoram anwai lai pon boruak thalo kan to khat khop maya thenom khoweng te kanin len po vek theilova Christmas po nuam taka man ngei kan tum ve hle kei hi thingtlang lama sei lian ni maila ka hun tam zo khi khopui lama le khaziring ko ombo wangwang thina chuti ruale ro chuan sangaman thangkam kai kuang ka le thingtlang lama kan thil ti thin sang te ero nuam ka ti thei hle a ramwa chal ka ni lova kanau panlai tanga thian te sawa per thlak chau chang thin ram lama chuan phur berni si engni lem hleilo ka ni ve a kan thlei rol chho lai ni bok nen covid ripui le na wangin mi tam takanin khar khipa hemi kum sang ni som ni po hi aizol lama college kal talovin kan kholama ko om tluan ani kan semester exam zo ni a ka thian paremanen chuan online ing kan exam tlanga enghel nei lo kan ni boka thlama salam da atanga tumte thlira kan lo thlir to November thla exam zo khowo tui tlem to lamakai kuang ka hun chu naktuk zan mai lo ni ta kan exam zo chuan rang takin in lama kan ho a maute sa tin kai kuang ka na chukan bot sai mopa keima ni to ka phur vet tak kan ni kai kuang ka na tur po chu siam zo thuai na tuk lama ken thei tur chuan kan pei felta a ram lama chuan ka thian pare ma hi ka ring ve hle a ani nen hian te tanga inkom ni in college po kan kal dun le veka kan no pan lai tang to a asawa per thla khonin mani in per thla ve thei hot si lovin chungte bula ka per thla anga soi ve le top mai thin ka ni a ram lama chuan ka thlamon pui ve viau chuti rual chuan kan inkom tama ram huai le ti sapia lam thil shima ero ke ai na doi fe thung si a helama chuan ke hi min thlamon pui ve le thung ani kan kai kuang ka ni tura kan rel ni po alowin her chuak ve ta kai kuang ka kan tumna lui hi kan kholui kang hreng lui ni in kan khuwa tang hian al halem lova dar kar chan ve or kal ni in sanga kai kuang le chak ai kan khuwa in kan lak na berani ve a lui lian tak ni lem lo ma se he lui sanga te hin hang tui bikin an khatui rai bi ka khomi te tlan berni tana fam chu tam tak man ture ro chuan ti fu dewa pe ve dewa ro ngai thin le tlai lam dar lia chuan kang hreng lui pan chuan kan ina tang chuan kan chuak ve ta pawa kan thian padang ming muan ate ne na kal tum kan ni ve nen minga kan juk som chu soilok om ho lovin min lo thul san le dai maya keini ai upadewa ni wang kan thlamon pui thina ma se ani berina theitak si lova chuan remanen chau chuan kan ni ta rema chuan min mel rala a hu phur deuh ti chu ka hre thei kang hreng lui monga hian kurunga oma kumma salama puzo thanan kurunga bom tuma thil ton te nen ka thian pa po chu ka dem bi khau lo ma se kan tong thlamona kan phurna in min tuam hne boka reilova ani po chu pa ngai le maya enghel nei lovin kang hreng lui lam chu kan panta a ni tla tur po fen be tlang lama chuan alo dak de ta lui chu kan po ta kan du thu samang nge in tui chu lo tlem to a kan kai kuang tar tur broiler cho chu li atte suardam dewa le daidula te chon kan the thla zela kan ar chokedina dai thleng zo thla ka a dai top china khonga thim le chumi tanga kai kuang chu vai chho kan tumani lui kuang a thui tham deuh bok nen her se kai kan thlen chuan khuwa chuan min thim nan ta a kan si de chu phorin kan luwa kan hreng nga la kan ar choken chu kan chia zo ta thak mai kan indu tho thar le nen ar cho cha turum to lo ma se kai kuang ka tur to kom thowang ti in luimong lam chu kan pan thlata zela kan in be thlabor bor renga kan phur bok nen kan kal sot khop mai
daruk dona luimong kan thlenga zialte zuin kan an thu khomuang te te a kan thut na hi kang seng luile kurung in fin na bulani kan thut na tang chuan kurung bangvel chu mu thei thuak to a he kurung hi kurung dang anglo takin hun ruka kurung oma atir lama hi chuan lungbang ke kak moi tak kara lui luang ani maya kurung chu sang lo te tanga in tran thla in kurung pakhat chuan kurung danga zupo zela a kurung mong ber chu asang to khop mai he kurung atang hian lui te luang chuak le a chu lui chuan mat a zupo ni kurung lian ber hi helna thalo hle a akam lungvela nalin tla ka hlo om e ma kei phei chu voi khat ma kalakal lo kei tapek chu engin nge min mol ni te reng ni kurunga chuan zu chuk ka chak tatlat maya arema peilo chung chu ka tilui tlata atira chuan min hial na sa hle kurung lampan chuan tui chu ka dai thla bor bora kai kuang pon lo chuak lok lowang nga pa nang kurung thuk lo lai akam vela mi kang ka pa don nia tein ka inzui tir thei rama kurung lu dona chuan mi hring le na tok ve lungbang ke ka khi oma chu tui luan lu na ni a om chen do na thu ka ni a ka thian pa nen chuan kan dai tape ka lom mole li kan an zo chu chuan kurung chu lo ni huau maya alungbang in che dan te chu moi rualin mirap lek lek ani kurung lian ber mu tumakal kan ni boka a chaklama kong trum hel na chuan chhovin kan chuk le dewa khuwa nong to lem lo boka kala nuam deu reivak lo kan kal nuwa chuan tuing kho thlari huma chuan kan top chota kong trum hel na chu topin kan thlang zol dewa chuan kan chuka kong trum hel na po chu topin kan thlang zol dewa chuan kan chukta a chuta chuan ka piana hnulama siam tu kut chuak ka hmu to la ro pui ber mai chu ka hmuta ni fit som thum do na sang lungbang atang chuan tuing kho thlahum huma a hnuai chu ka si de chuan ka han chhun kual pupa mirap kher mai tui chu dumina lo dum kuk maya trum khat kan khopa hovin eng tiang chia thu nge ti hriat tumin lazai mora lungan thlunga an the thlavong vonga amonga thleng theilo an ti hial renga ni kangseng kurung chu ka mit nge ing ka hmuve ta moin ro pui viau e ti lo chuan ka thawa min man deuh tlat maya ka thian pa po chuan a thle ka chho to anga ti wang chuan kan chhole ngal daya lui kuang pa ngai kan thlen chuan dar sari lo ri don hnai to a kan kai kuang ka na tu chula chuakin kan bung chho tan tamol molani kan kal zan chu fu deuh nge kai kuang chun lian thak her maya achang chuan kan han ri le hlut thina chuti engai to lova kan rik deuh hlut lai chuan thil mui takin kan nar chu ver tazar mai le ding me vin kan nar chu ka han len vela ka thian pa ka han en le a ani po chuan rim chu hre ni ngei turani min mel pa chuan engrim nge ati a keila chuan ka hre mai bik si lo lui kam atanga lo chuak ni nge ing ka hria a kan sir lui kam lama chuan chovin churim ka hriat na lam chu ka panta a rema po chuan min lo zui ve zela thui po kan nakal lo tia chuan le lo nong dap maya sanu ang tak hi chiar dep dup mai boka eng nu nge kan hre ve hau lo chu nu chiar dup kara chuan ke hniak lian mangkheng hi om le zau boka fit ruk bial vel hi chu le nong chuan a khua nu po chu chiar dup mai ani ka thian pa angai na hriat lo mel taka min lo mel chu changin kan ma kalan omanga kai kuang tara bunkang huyani don hi ka ti a ngai thalem lo takin ke hniak lian tak chu kan ke chuan kan han te vele china a lian chi ve kan nina in kan ke pani bel bom po chu awang zong chuan ala thol han juk nia kan mol luata eng nu nge hre hot si lovin a ke wa han lian o mem tin kan nui dun vaka hrelo cha ve tak kan ni lui kuang lam panin kai kuang chu kan kap chhole ta zela her se kai kan thleng chho chu kan kap tam to khop mai kan han ding ren ro na zial te siamin kan kai kuang le sangha ka te chu kan han thlek le ri a kan hlimin hon hlan chu kan ngak hlel kher to mai chutia kan ti luam lai chuan kan chhaka pen hlok thoma wang chuan kan ti lai chu kan ngoi ngal chata lui tui dai ri chho chet tu chu tunge ni chian tumin ka si de chuan ka han en nga la lui kuang mu top chin ka en phak sia chuan patling pakhat liam tur che chu kan han mu mana
her sekai tangin le na deng chho ve ni ringin man mo tak chuan phak tumin kan tlan chho ta nga la mak tak ero chu luikam lung vela te chuan a hnia kemo akal na hnu om reng om lo chu ni phak tum chuan kan chho ta zela a thom chu kan ria ma se ama mu tu reng om bok si lo kai kuang la kan la ka plem si phak tum to lo mayang remana ti ta ka wang chuan muang chang kai kuang chu kan kap chho ta zel zo ka kai kuang chun wang ta phar mai koi ni koi thum dana chuan pakhathin om trok ani kan chaka la chuan thom chu om reng maya lautina ero kan tin em lova lendeng in min khalani maya kan ringa kan han au lai nin chon du bok si lo a in du hle mai kan ti ringota si de chon ka han en vele zau thina fit ruk vela sang tur hi chu ni among phe kan man le chiat thina kan khuwa chu tianga palian anom kan hre si lo awama ke o tinu no pa chon kai kuang chu kan zong chho zela rema phei chu thin rim chau to kan ma kalanom si chuan kan kap don lo among lama chuk leila abula tangin vai le lo te ang du le kan thang rei mai don nia ati ta ka chuan ganin herta a tuidai lo theyang ber chuan luimong lam chu kan pan le ta a ma se mak lutuk kan ma chuan angai te bokin thom om thlale ta ni chu tuidai ri bor thom ani a ding me wakan han ngai thlak chuan a thom chu the me re hian re le tlok ang loya kan le chia chu man mo mel tak hian ri thlale buana angai na shelo tak chuan luimonga kan to chuan kan hau shep don nia tia in seru teu chung kan chuk ve zela tunnu ka ngai to le thian khati lai kha thom kan hlau mi lo kha amak ka ti in riat lo na hian min lo ti hoi sen ve viau the ni ti ka hre chuak chu tia in be mang lo wakan kal thak bor lai chuan luimong po chu kan po ve le maya atira kan thut chol na lai chu kan thleng thlale ta a choi to ang khan helai kan thut chol na le kurung hi a in nai hle ni chutia ngoi renga kan thut lai chuan ka thian pa chu ron phul hluta aum na lam chu ka va pan vata lui kuang sira chuan chakai kum koro ruak le abop vel te hi lo let ram maya kan thlen tira kan musi lova amak kan ti ta kher mai athlang deuh loka chuan chakai kum koro ruak bok chu lo om le a kan en thla zela pani pathum lai om na te po om kan chuk thui dewa athar tel maya a then te chun thina la rei lo ti hriat takin an hnong le chap thin boka ka ngai chu thata chia lo kan han ding le wanga kan kallam pon om si lova min makhal tu hian min ti thai ni don hi tin ka thiana chu phun nu maya chu vele thlilum uap chur mai le boruak rit nul mai hian min tuam ta hlup mai engin nge min mol ni te reng ni ka mul thi te chu ding ngal ura thilrim che tak hi nam huam bok ka soi thiam dan ber chuan thil thi troi rim ani kurung chu kan nai to hle a rei po rial lo kurung banga tang chuan ri rek thom hi ron chuakin kan thlang deuh kurung tui chu lunga den pop ang mai hian ri ta bur mai chuta theme ang mai hian re le wanga a chak dewa chuan tui chu thil sakhat lian taka den ang mai hian ron ri le ta bur maya voi thum lai chu tiang chuan oming ka ria tuirik na po chu kan zuk mu phato a tui chu per chok hi ni ber mai chuta kurung bang chaka khiang kung chu aron in soi ta lui maya ai kai hi heta tang hian alo om nge ni ti ka chian pha ta ni ka thian pa nen chon kan che chang mi alova kan mil ngot ringot mai ani chu thing buk chu zar khat chau hi che hluawa tui chu ron dai ri bor thomang hian kurung monga tang chuan ron ri buan reng boka chu ta che zong ka in ngai to fi ma rang taking ka tlan chho nga la ka thian pa po in rang lu tukin lo zui ve ngal lui kuang chu kal san ngal wating kong tum chete hi kan zo zela kan tlan chak lu tuk chu thing le di mun te hi kan ton phei zot hi ni ber mai o me rei fe kan tlan nu chuan kong pa ngai kan va po ta a khodai lu don thleng chuan ka thla la muang theilo thlan fim hian min bual hu veka ka kut mor le ka mor te chu khur derin ke malung phuri ngei chu ka hrialing ka hria ka thian pa po chu dang vek thei nia tleiro lai ti taka kan hlau chiawa ni
in kan lu thleng chuan ka hlau chu la re thei lova ka kha te chi vek hiala ka chung te ngai thalo chuan zo na min zot seka ma seng ma ka chang thei lo a nuwa ka pa ka hril fai takela chu zan chu ka nu le pa chuan min tlai war pui ta thakani atu ka chuan tle min ka zia deuh na in kar khat chuang chu ka dam lo pha ta nge ni he kan thil ton hi ka pain soi chuak vak lo tura min ti wangin ka thian pa nen chuan ngan soi ngai lem lova mi pani in kan ton ani wangin mit vai le rilukal sual ani chu ka ring ho lo ka pin khulai mun te chu ko hlui ka nom lai tanga chanchin nei to thina ni a taka tong tu pon om fo re nga sin ti in min shila khang kan thil ton zo zai te kha tue momin ti thai mai mai ani chu ka ring thei thlot lo ani ram riana ka thil ton mak Mr. Gilson kumsang ni som panga kha ni taing ka ria no pangte kalani no panglim thei tak ka ni thin nge ma se he thil ga ton tang hi chuan ka nu nangwa in khami kum chung kha chu ka mu tha thei lova lawom me ma soi tur ni lo ma se amak ma wang ka han ser ve nge chu ti rualin mi malin ti ming chiat theina le mi poi sei theina thilani wangin mishing ming hi chu ka soi lang lo ma yanga aram ming hi chu dik takin ka soi thung don ani April thani taing ka ria lo lama thlai thar mu chak reng ka man hlel thin lai kha ni zirtop ni school kan bang chu ka jente chuan anu te lo ria na jan khat ria kan kal tur thumin shila ka jente unau hi pathuman ni mei chia pani le mi pa pakhat an ni kanin kom ngei ma chumi tuma po chuan anjinga telve ram ria chu ka chak ma kanu te ka handila an lo rem timiala zirtop ni thlai school ban nu chuan ka pate te lo lama jan khat riak turing kan thok chuak ta ni ka jin ka ti te hi ka pate fa ten ni khuwa kan chua san hian tlai darli bor vel ani toang hemi kuma ka pate te lo nei na hi kan khuwa tanga kilometer nga vel ani mual thuam ram tin gan soi mai thin tun ma deuh chuan helai ram vel hian soi neu anga thin le kan riat ve phak china po ram hoi lo wat thom ti ang reng te trau mai cher chi ti vel te mule ria nom le nol thina ni no pang mai kan ni hlom boka thil hlo om lam reng kan ngai tu lova kalkonga point fiam pa zeling kang kala anuam kan ti khop mai lo kan thlen chuan rin ai na la mang renga ka jente nen kan pali chuan thlola ya te kalin don fo te kan phela kan lim tlang dar khop mai no pangti taka thlai ra ti chiat tok po kan nei noka thlai dim kan thiam lo ema wangin ka pate chuan thlama lo om turin in tir chowa thlama chuan le khaden lo om hlo bok nen kan tlei pui tak khopa khuate lo tlai zelin reilowa ni tlafela ka pate te nu pa po thlama ron loi chovin nu tei chuan ronga bol zui sok soka pate hovin tui khura tui choi tu lein bol pa turin keini ho chu kang kal thung tui khura kanom lai chuan tui khurmong lama patling ku kru ruwa thom hi kan reta kan meng phok ngal sho hlom pate chuan tu man chon su o ramwa khon ni chu ati maya heti lai hi unau mel hai hun velani to tui khur hi lian lova tuye tam lutuk lo bok nen amalte te chuan ganin buala kanin bual chung jong hian kuk thom chu kan hre chara ramwak ni tura kan ngaya wangin lautina kan tin lem lo kan zawai kanin bual zo me hi chuan khuwa thim chiang to hle makdeu mai chu kuk thom chuan a chang chuan miron hai thin khop mai a chang kanom na thlang loka chuan rong kuk ni mai ta hian ka ria a chang le kanom na pialam da ya tening ka she boka un ngayan kuk lova anin son kwal reng mai ani thlama kan let pheile meu chuan nu tei point rong lo bol pe diam to cho kan ei zui ngal kanin bolai kuk thom kan riat chu tu man kan soi zui lem lo ram rian nuam ka ti chan mem chu choye tui thei mem hi ni jan ria kan ei kham chuan nu tei po thlam sum huna in buala ka pate te thlam chu te deu wangin an ri mi pushia ta thlama chuan ria kan tuma nu tei in bol zo chuan pushia ta thlama riak turin kan chuk thlata pushia ta te chung ko hin ria lo lai ani thlam kan thlen thlak chuan munna kan pha zuya kan muta tanga rei lo te a ke chu kamu hil ngal
do san china pate te chung kwa chun ria ka bang chak lama pate a alaya fa te pani thlanglam bera nute I muthunga ka zen upaber te boile ke chu chuat niam china kan mu ve bok kamut na zon thlam hnuai thori suk suk thom chuam min kai har chiang khop mai thlam hnuai a chuan ram san ria ka ni te chu ka ring dewa te boi chu ka han soya har mai theilo ka patela chu nari suk suka ka kai tho ngam bok si lo woi sen tak ka ni shan lo bok nen ka hlau nga le me maya chuta kan ria na thlam chu eng thil nge kal hol ka shelo a thoma tang chuan palian tak ni tura ka ngai hei ha hui ha ti dap dap chung hian thlam chu kal huala a o chu thum tha cher cher khop mai thlam bul hnai bu kung ding te chu a ton ri sung sung mai bok thla le ram hoi tiang reng vel karil ruwa lova misuali minon be tumani karing bera lau tak hi kani ringot thom ka chuangam lo shrim shrima mutmuna ka khoru der der mayani muthil ngam na chini to hek lo du lo chung in thom chu ka ngai thla a voyeng za chiang e thlam chu kal hual ka shelo chuta thlam chu nga chu minon lu chila tumta ni nge yang thlam sum hun chu ron rapri thot thot tamaya kan bati chit kan chem hlum to wangin thlam chung chu thim veka pon lamero thim phui mu pani lem lo chiang taka thil mu thei ni lo ma se pon lam chu ka mel ve kar maya chuta le thlam kong ka chu ron in pot cheta dot dot maya thok le khata thlam kong ka chu ron in the hong ropin thlam thlang lama chunari tharok maya van wara chun chiang lo roi hian ka mu theya thlam kong ka chuan palian e mi mai hi ron dak lut ta a chu thil ka mu rual chuan ka trering te ka au tuar tuara ka patele ka nu tei chu ka ko vak vak boka ka au thom wang chu ni mo palian a chu tlum le zuka mu zui tur om to lawani chuta pate chu ron harin boya enge ni ta ti minon soi nok noka omje nei lovin ka tal chiam chiam maya nu tei chuan bati chi engin minon boi pui ve boka ka jente ho pok au thoma wang chuan an har vek pate chuan min tong thlamon mol mol pa iming kwa beta thlam kong ka in hong huau chu nu tei chuan awak kha tha sok sok bok kha paliana khan thlam kong khar chu thanglama pai thani mai khan ka ria a ma se nu tei chuan awak khar mai si a thil mak tak chu ni tok fang min buai pui nu chuan ka zia ta dewa pate te bula chuan ka thom hriat te le thlam kong ka palian tak lo da thu te chu ka soya pate chuan mang thaloi mang ani chu I rum thom ka hria ka ko thin che a I har mai thei si lova soi har che ka tumlai takin ron au chuak ta ni a han ti a eng tin ma ka chang lem lo aruk tak chuan pate thu soi chu oi har ka ti khop mai a chan po ka thang har tir khan na ri suk suk thom kha chiang takin ka hria a chu ti ruale ro chuan ka thil mu then khat kha chu mu mang mai ani ang ti ka ring ve deuh bok thlam kong khara pai thlan nge ka hriat polo om vek si a khang te kha kamu mang nge tak tak ka chiang thei ta lo ma se mak deuh mai chu thil thleng eng kim mai kha a tak ang ching ka hra chiang em bok si a kamu mang nge tak ram ti ka chiang thei ta lova he ka thil ton hian ka nun ngong rei khop maya kamu mang lama palian chu ka mu zui fowa hemi kum chung hian voi tam ka mang lama palian chu ka mu fawani kamang lama po chuan a mel chu ka mu fia thei ngai lova palian tak hang dum de urun mai hi ni a palian ka mu mang lama ka mu piang hian ka au chuak zi a ka har nu point hlo na hian min mana ka tha khur na sa thin hle ni